Black Clover, Part 15. Noel Dragon Roar avanga chawrei to turangai veto chu aron ding chuak le a ban le lam ero halo chan thung yami an Noel chu a chuang hle a chu tiang powar anei chu oi har ati in beina ero a to pri don lo a ang boruak chu alo in thak thuta veto chala chuan mit dang alo piang tatlat mai third eye ani na alo lang chuak ta Noel hne na hetiang ang din mun chau chuak tu chu ama ani thu a hrila a kut ding lam bung ta po kha chop le chilin alo chor nga la yami te chuan an mit mua thil thleng chu mak an ti hle a yami an Noel chu tan chemai turin thu arona Noel eroin a thian te nataka soisak ani awanga ni kha to lo te a mu chuan tan chiat chu adu lo bur ani veto an Noel chu alo beya thei top chuin Noel chuan in dan rilruk ma se a spell top bera khan a thei na zong zong a man to awangin me chasi nip tak anga loin do bak ti thei anei me ulo ma se veto magic chuan asam zai khat bo atok tatlat lo mai Noel ma a khan asta lo zuang lut manin angun nam chuan veto magic chu halo dang hi halo ni a asta chuan veto hne na an tom don lo thu le a pe chen chen han pe thu a hrila lungai na dik tak chu a mu tir hlam don ti in an top na ni chu veto an thlen atum don ani puk nuai lama Vanessa chuan a chung lama in beina a hriat chu ngai tua chhun zom lowa a hnunga mace lo lang chu boipui masak angai ti a hria a mace chu toy ke alo ni a magic zong zong alak sak vek tur thu mai chana Vanessa a hril tham lo takin Vanessa chuan a thian te pui vat an ngai don awangin a hne vat angai atileta Noel chuan anu in fairy tales than thu a hril thin chu a chuak wai waya hetiang ang demon an ma chhon dan te chu angai tuan a an lo langa yami po anaw te omna a lu tumin an omna veng tu amari hne na chulai hmuna chuan lutir turin ati a ani lo chuan buaina a fel hun huna a soi sak hrep tur thu in awawa alu pha ta chuang lem lo ani special magic chu apal tlang theilo chuti mek lai chuan Vanessa le toy ke te an lo in be meka toy ke chuan tha ngei tumin ani dil and sound magic mang chuan abeya chak jok turin langma se Vanessa chuan toy ke kut le ke te chu a web magic mangin a thlung bek vet mana a magic chuan ama le ama a in be tira ni kho shelowin toy ke chu atuta a Noelin asta chu engtin nge alo din le thei ti azota asta chuan ka hono in ama ti damnan a magic chu anei zong zong a man thu a hila ka hono chu angai ang chi aro pui mi thatak ani thu a soitel bok an hnung lam til khat thimlaya chuan funeral chu imbeina pumpel tum takin launa akhatin alo ding ve renga chutia abi rukna atanga alo bi thlak renglai chuan asta an veto hne na an thil tum an ti puitlin ma chuan an dom don lawa huai sen na chu an ral thuam nei chun ani ti alo soi lai vel chu alo hre pha ve a huai sen na tlem chu anei ve pha nge nge veto chuan anim be tran tak tak ma a ni kho shelawa omte chu thole tur om to lawa tha masak vek phot an ngai ti a hria a magic chu ni kho shelo telam pan chuan akap chuak nga la ma se wang nei thak takin Vanessa khan a thian te ho chu mun himlama a web magic mangin alo pot peng man rama chuta Vanessa chuan a web magic mang chuan veto chu avet ta chi ama asta te puitura local ani thu soipa in asta te lam apana thil pakhat riat chu anei tat engwangin nge Black Bull squad te hian asta hi an ngai nat big ti hi ane a chan chu asta chu atlom ve du ngai lova a beidon du ngai ve lo wang ani
an captain Yami chu ring takin angai dan chu atom puem ti azota Yami po in alo thop thale Asta awang chuan an squad member te chuan an theina pi lam tak meu an lo chuak theu to kha ani a veto chu wave magic atang chuan atal chuak thuaya an pathum chuan alo beile ta ma se veto magic chu beile tu alo om tlat mai Asta te makti va hoile chuan ni chin maya huai sen na an thar tem funeral ina an ma ni lam lo pan mek chu an hmuwa Tathar an thole don ta Vanessa chuan Noel nena liam tur te le ong rop te chu lo sa seng turin a hrila an ni pathum chuan veto chu an be thung don ani im be na tua zola alo chuak kher chu funeral a in chir nu no hle a ma se Vanessa chuan a om vereng chuan nakina ala kuang ti in a thlema funeral chu a phur chop chil nga hle an meidan tur chu hit and run tactic ani dona Asta chu veto lampanin chak zetin atan chuak ngal veto po in nuai bo mak tumin Asta lampan chuan atan ve a anin nuai trep ang tia chuan Asta chu portal mangin a bo thu ta veto chuan a hnekla chiang hle Asta chuan Vanessa le funeral te magic combine mangin halozar boy le thung Funeral portal siam atanga zuang chuakin Vanessa chuan wave magic in a khai ka nga veto chu va bei zokin funeral portal a chuan a zuang lut le ta thina a to pa chuan Asta chu portal pakhat atanga lo zuang chuak thutin veto chu angun nam chuan a maya asat futa a Asta in demon dealer sword a man awangin veto chuan a hliam a hil thei tlat lo mai an dance move thar mang chuan veto chu an be chun zom chara ma se an khoina thei lo veto po in a lo be let ve zela portal pakhat atanga Asta lo zuang chuak thutin veto chu a lo sat fu le a ma se a thlek chau ani funeral le Vanessa te chuan Asta ina veto chu a hliam nat deuh theinan an hnai chil tir deuh angai ti an hrethiama chuti lai chuan pukil danga ghost le grey te chu an magic recover hun ngakin an lo thu ha dama ghost chuan charmi hnena an ma ni tel lowa ama chowa kalmai turin atia charmi ero abiram ho tenen ei an lo siam mek charmi chuan an chak thar le wat theinan ei tur an mamo atia ghost po chuan apom ril ru hle Asta chuan Vanessa le funeral te magic mang chuan veto chu kil tinatangin alo be chun zom zela ma se veto chuan an tactic chu man thuain Asta lo zuang le chu avai fu ta hlau mai Yami an anaw de chu lo awin an tactic chu an thak wat lo ani chuan veto an aman tiam tran don ti alo hrila an theina chu azong zonga mang turin alo fui bok an captain fui tharna awang chuan tran an kho le ta a ma le thoka rangin an cha chuak zui ngal an nun hluya kirlok ila Vanessa chu forest of which a chen thin lai chuan Queen of which thu pekin bom chunga khum ani thina boma khung ni chu achan tur ve reng ni in angai thin ma se a hnuha chuak turin huai sen na anei lo mai ani ti a chuak ta kha ani a Vanessa chuan Asta chu a ma ai ranga be turin a awa funeral ve thung hi lal ming thang tak vaut famasaber ani a special magic mang thin ani funeral hi a magic a chak lo em awangin a aya chak zok le thiam zok anaw language vaut chu apa in adu sakta zoka rolo tu hiala da in funeral chu an tui thar ta ani Black Bull Squad azom ta a ma ni inrin tok na atla cham hle a ma se Yami chuan danglam na thuk tak anei thu in a fui thin funeral chuan a chak ber ni lo ma se Black Bull Squad chu chak bera siam turin a thei top a chua don thi in au chuak ve ta hiala Asta chu ama ringama adu anga ranga che turin a hrila
Kiltin atanga veto chu bein Black Bull lam le veto te chuan an theina sang ber an chu mek veto an Asta abele tur chu thildang hian aron deng tlat mai Gouts Charmy le Grey te chu an loin recover le man to a indo in paisa atin han ron lang mai Gouts chuan reflect rai magicin abe ngal Charmy po in aberam palian chu alo tho ve a Grey thungin Asta ang chia tam tak chu siamin chung ho chuan arwalin veto chu ambeya veto chu ambeina atang chuan alo tal chuak theya ma se portal pakhat atanga Asta ron lang thutin veto chu alo vita Black Bull squad te chuan ne na changta a anin ngai man ma se veto chuan alo chet dan chu adu thu sam chi ani thu Asta chu afila akut ro ati tia sakta a Black Bull squad te chu beidongin anin dom kuna veto an ne theina tur ber chu na tuarin a chingchin nok mai veto chuan beidong to mai turin ati a Asta ero chuan an beidon ngai lo tur thu a hila midang te po in Asta tu soi chu an pawa be chun zom zel turin anin pe ngal veto chuan tuna ral thuam nei lo Asta chu be turin akala ma se Vanessa chuan a web mangin funeral portala apotlut man Gouts chuan a mirror magic mangin veto chu akapa a magic nung ber chu a mang zota a Noel po in veto chu a water magicin a beve a ma se am pahni be na chu adang let ne hle Vanessa chuan Asta kutke chu a web mangin a thopa chuti chuan a be chunzom theyang veto an engwangin nge a beidon mai lo ati a Asta an a beidon vai chuan no ne na an thutiam kha a hlen theidon lo ani ngala sin ti a hrila veto hian Asta chet dan tur chu a hlei thei tat lo mai a chan chu Demon Slayer sot ala nei tat wang ani Asta lo zuang phei chu asat thata chora zo vel ngal tuma apan phelai chuan voile khata Asta chu black energy mangin demona alo chang thuta veto chuan Asta chu ama ang demon ani ti a hachiang beidon na ne tu ani tat Vanessa le funeral te chuan veto chu an lo be buaya atop na atan Asta chu zuang kangin veto chu leideng dotin asat luta a katikhan part 15 chu zo phot sela